Sophia hi Zaithiam lar takania hmeltha in alo hleitling bok nen ngai sang tu le du tu anga ema chungzinga chuan Duerson hi atel ve nge Duerson hian Sophia nupuya anei laite aswang tua thina a chilbur ani deuh ber mai zan khachu Sophia chena Duerson aron lang hlola security guard belan lo ti dingin Duerson an Sophia mu nge adu thu a soi vei luama pangpar kengin abial pa angin ain soi nge belan ishe sualan yang ka hrengai reng lo che lo ti ma se Duerson habei dong du thak lova Sophia mel mulo chuan ho tum reng lo belan police ka khol don nia ati nuwa Duerson chuan a hlau ve dewa akir ve tani bel in chunga alu nu chuan thom a hria kongka an honnak chuan Duerson kha pona lo dingin a hroka chemte a chuk tuarana min lu tir lo chuan kein that nga lang ati char belan thil hriat chuali nei ani chemte kha da thlawa dro atia Duerson an ka Sophia ngei kha mu ka du ni ala tifan ka mangai lutuk che tin Sophia angin bela muwa zungbun ala chuaka bel chu bun tirin akut an fo sak vela kanin nei thuai don ti hriang che atile belan aril ruwa buai ti a hrethiam ngala aril runom nan ole kanin nei nge yang tin alo kwa chuta Duerson an bel chu avit ta thoi mai Duerson chu in chunga tlan lut ngala piano playing Sophia music studio a chuan halam na sa hle heti la hian pona hliam tuar bela lo let renga police siren haron rideu ruai tharuk liam nu chuan Sophia lia bialpa roadster ron langin an hladu zong le movie ngai nat zong te an lo soiduna chuti lai chuan bel aron lang hlol a hliam lo dam toa Sophia in lo kuain an hlimtlang le belan a hosan nu chuan a fanu hebi nen anin hmua ebi hi apa na thowa halung oizan lova a thi pha trep to wang khani heti lai hian JH san an in lo chua san chia Duerson kha atan na hmun atanga lak chua tum ni om takani zana Sophia le abialpa roste klapan kala hlim taka lamin zan hun limom tak an mangzui heti lai hian niusa mia tan in atangin Duerson le athurwal puinula peni te han tlan chua thu han ron puanga JH san motorin alo muak reng to Sophia te party na hmun atanga han kir le nu chuan chanchin lo mom lo tak belan halo hrila Duerson te tlan chua thu kha soin an film khurangai don hle ani bel chuan roads bula Duerson an avi dan le athi pha trep thu te a hrila chuti lai chuan anupuin aron khol ina lo howat turin aron cha misual tu ti hriat lo ten han lo ti buai ni om takani belan police kholwat turin awacha in lama pan ngal peni kha pastor latsnar teina havakala an motor chiat thu chuan lamin tranpuyan ngai thu thiam takina soi hemi nu hian bel teina police officer haron langa belan upuin chanchin lo hrilin police hian hangai poimo te chiam lova helai hmuna hian mitam tak an chenga bengcheng tok chu anum veang chu atisam et heti lai hian Sophia chenna a security guard pakhatin CCTV atangin pona box lian tak om chu awa hmuwa awa endik lai chuan current aron la thim zui thim thama Sophia le road stand an pahni chungchang thu an lo soiduna road hian Sophia in a hlat tel telanga in alarna le asum hmuna chia angai tua angai dewa road chu light chia siam turin in hnuaya chukatum Sophia in Duerson chanchin kha asoi chuak zawa itan po a hlawom thei chu wang chuan min hosan mairo tinangen heti lai hian in chunga guard kha alo kir le toa chuta peni ron lang thutin
guard chu a hnek thlu thuaya aka flashlight tin anorbet noknoka achu hlum zui roads kha gate alo thleng to a ma se a hong tu tur ber a thi to wangin ho thei talo chuan ina let le Sophia kha bati nen chauka halo chukla a hnung loka chuan tuimo hi loading rengin roads khan current line aron ona chuta Sophia hnunga ding chu duerson khani in Sophia haman bet thuta tharuk lai aom bo sana wangin duerson chuan ngai dam han dil vela Sophia in halau kher mai chauka a bungrua chuan havom shepa atlan chiat san kongkapuya roads nen hanin hua ma se akalna ahong man tlat lo nunglama tangin duersonan aron bei thuta Sophia chu ni khoshelovin aom zui ta ni bel khan in alo thleng chia tukvera tanga an nu nen an han nen chuan police officer kha alo lam kwal vela athir sakor lampanin JH khan alo la that zui hemi hnu hian belan anu puile afanu te hruai chuatuma motora alu tir hnuin anin vel ain fiale te tea akir le hnu chuan JH alo thu reng to pistolina tina Sophia te in lampan turin atitani ni khoshelova om Sophia kha duersonan studio a apomphaya aron har chua hnu chuan duersonan kumkhua in kata ini to don ti shero halo ti vela Sophia in irilru abuai ani kha tin mibik ani lozia shilfia tumngial ma se duersonan athusoi angai thlathadu lova nupuya ka nei don che kanin buat sei angai alati ta deu deu heti lai hian bela motor khal JH san ti din tirin motor chua san turina tia nimbuka hruai phain aluzona tak silai ahmet puak sia JH motora let lein bela nupuile afanu chu Sophia teina hruai tani duersonan achian nu penny Sophia ain hmelthia tira piano tum thiam le zaithiam ve thawani thu war takina soi hemi nu hian duerson chu nupui nei turin ain puwa cha ngala chemtenal danglam tak phorin doorbell ri a hrezui JH te kha anron thleng hlola bela nupui le afanu ten an hlau mel hle heti lai hian penin Sophia hnena amo korhak tura entira ipian chu anal hle mai ma se email thavak lawani hi antivela Sophia in makeup la turin atir aron let le hun guitar ne na lo chang rana tunge ni ti shelovin aron lut masaber halo vo thuai mai in noilama duersonan ebi flower gala tang turatin JH an akor hak tur halo thlan sak vela ebin thom a thetlat abula bom chu an hon tira achunga pastor lasner kha alo let ngat heti lai hian Sophia i vuak thluk abialpa roads aron har chuak chia chuta penny ron lutin aron hlap le thuai Sophia nen anin bei ngal riap riapa penin tui al theia lein halatuma Sophia in thir chumin halo vitlet sia halatum ve thunga mase midang nu na lak chu a theingang lo studio a alu san nu chuan penin aron beilea Sophia chu chuata akek thlu thuai penny hi hliam tuar ni wangin Sophia in harsalote in recording room a akal khuma tumlo devin a hal hlum ta ni thel tum ma se homzia nei tolova Rose kha lo har to in tranpui tu kauturin Sophia in a chuasana chuti lai chuan duerson aron lang hlol mai Rose chu Sophia angina muwa ilang thahle mai antivela Sophia in nuai halo thleng thlave chia bok ram noya bel ron langin alo la thilova mei chepakhatin halo muhlau police kan phone ange atia mase bel chuan a motor hala chu sakzui Sophia teina vathlen nu chuan tuma anlo om tolova lekha an nu chia tangin Sophia le duerson te anin neina muntur a hre thei ngal biekina duersonan Sophia hnena vachu toro
ka Sofia I aron thleng don atia midang chuan makan ti hle flower girl ebin pangpar an the darvela chuta roads mothua maron langin belan aron hruai chat Derson chu a hlim ema pastor bulan thlen hnu chuan belan Sofia nena manrua a peruzawa pastorin thua chamtir lai chuan Sofia aron ding chuak ka thiam lo vekani kei hi min nei ro atia Dersonan lo ngoi mai ro tin Rose chu a fop tamai chuta nupuya nei chu Sofia ni lo ti a hre chuak zoka Derson chuan Rose a vit ngal sia anin sual boi ngala Sofia in Derson a kut lo ra be sakin a pet le thuaya ma se je san ebi silain halotin man belaral thuam chuata da turin atia chuta Rose nunglama tangin a hroka aron zai saka JH achat thlazui hemi hnu hian Derson aron har chuaka angai tuana chuan Sofia nen khan tluang taka in nein biak in an chua sana police ten ron manin an hroi chuak ti reng a hre lo motora an phur lai chuan Dersonan Sofia nen honeymoon kan manna tur mun nuam taka khan min ropang che kadu ber nen hun hlimom tak kan hmangdon ani alati ham mai